thiên le unau te hin lo dam tlan ka bai se ke po pathian khoina zara ka damania nitin kan nun ah som pakwana ti ka Christmas lam hoi zawng han soi ta ila Christmas decoration le Christmas thil vel hi Christmas decoration ti ang vel te hi a ring lo mi te ti tok le ka mi ATSO ti tok le ka mi le North America le khovel mun tin hun tanga Christian min fuai bo tu te na min fuai an fuai bo to te ho generation chau ti tla ka mi ring tu te ti ve tur ani lo mi Christmas decoration ti kha kamu danin soi karon tum don ani chuan Nitin Kan Nun Ah ti ka soina zawng zawng kai en du ni chon heta hian a chung hi klik ani chuan a khongai in I hun hlut tak kha karon dil du chia milo en sak ve don ania ti kha kan soi ngal du ni ole hei ka phonu na kan thil ti nen en ve phot tai la Christmas decoration ti hi ol lo em mai a hun tam tak pe ka nga ya ni thum te pe ka nga ni ama ro chu tumah te bo boy tu kan nei lo ni ro chuan ni khat chaw po Christmas decoration ni moi takni leisa to ni chuan ti thaya amar chu I leisa lo ni phei chuan shopping mall lai wakalanga wa in taranga in tlara thui du kho mai ni khata chuan a lei tur ngot po ama ero chu kum khata hian lei teu loin poisa te har sata a tun kuma chuan red deer ka leng tun kuma chuan snowman lem ka leng tia kan plane ro chuan ol vele em thunga kan nei to sai garon phor chuwa nga hai ten ka fanu ne hen ti hen na kan boi ve khop mai khuwa lo vo phei chuan a chunga luwa chol le te ngai ta tu ma boy tu nei lo chuan ni khata zo vek thei ka ti kha o ti hen kan boi em mai a nu le patam takhian tulen tilawani adike lal isuran pian na chu kan thin lunga ani tunlai ama takhi chu piang to don lawa apiang to chu wang chon kan thin lung han kan pian thar tur turani ama kan share re nang kan mang turani ti kha nu le patam takin an pom dan ani keipun kalo pom dan adik lutuk ta han lama pon ni sela ke mani in Burma pon ni se India po in chei lo tam takin omang Christmas anga chei te he then chu an du mi alawani he chu ring lo mi ti tok le kalo mi chei na te chu khovel business how mo business thiam hoina kan rul rumin ne tur mai lom ten ti ta adik lutuk kan rama kan om lai chuan kan rama chuan ka soi tawngin ka soi non leang kan pen chuak che hi Christian community Christian ve kan ni kan thanom te po Christian kan tong man ang po an mang ve Christian ve kan nia eng ma thil hi Christian ni lo po za thak zoka in khom lo te po za thak zok thin ani kha khatiang kha ani to lo ni ka thu soi re hi North America ka focus nem zo kan ni ti kha min shia sak le ula North America chon kan thil mu tam takhen min hip em mai big ani kan fa te ke ni upasa thleng tan chon poi to mi lo Christmas hi mang lo pon na thok po ni la kan bo to don lo Christmas hi lal isu pian chamani ti kan hei don reng lo ni accident te kan to ka kan shia ren na te abo te ni top lo chuan kan thisana om vek to kan tong te po hi kan thei hil thei to lo ni chu English se tong tum eng ang bai la I kan lei na du lo ka ti kha hei lian sa thleng hi chu ta hei ka han tong ve ta ke ni pon kan tong te apai lo kan ngai mai ta apai lu tuk ta ma se sa pho hi min khethia mai ka ti kha ke ni upasa thleng ta chon thil eng kim hi kan di dan te kan lo pom to ni chu kan ramatang khan kan culture la hi khovela culture tak ber te ji ga mi di ka ringa mizo te hi chu kan racist ma khami chung chang haron soile ka tumanga ni danga ti khani sela o ti hen kan boi ve thei me ya ti hen kan decorate ta ni ya athan chun tu lon ti ya hai tu na ka thenom te ka ron ti lang lenga ka ron ti lang to kha hai chung hi enta ula I ka thenom te in an celebrate mo Halloween te and celebrate ai decoration ten lei ka ti kha mun tam tak kha chu ka wat ti lang seng lo nga he ka thenom te thau kha ni ya kai ni ai man cheinal ta ni chu hei Halloween ron nian cheinal em ta Christmas ron nian an cheile thau bok sia ngati ta nge an ngai dan van zaw ve an dik zok lo mi ti na thin lung kha piang pal the ni chu amaro chu North America hian mo ring lo mi tele setani khawina min khal bo tum dan ber chu ngai dan zaw tak buin seasonal thil mai me ni Christmas ni huna Christmas ti turani vereng turang ngai na khan min thuai bo to ni chu ole kaini North America om big lelek phei chu mo kan Christian kan ni ti na entir na chu mo kan thil chaya chu ni chu kan na la ni se kan rulu chelo me ma Christian kan ni ti po hriat thailo khopin tawngtai la kan thatchia hai Muslim ang te chon tawngtai huna chon I kan choi na bula pon tong an thing thia podan pha an tawngtai me Muslim ni mo ti kan hremei ta an zaklo ke ni Christian te pe chu kan thada me ma na la ni se kan rulu che me mo Christian kan ni na lang chuak thei lo ni thenom te nen la ni se kan busy me ma kan buai kai muman lawa athen pe chu thenom te nen pon kai nel lawa ni kha chu ti nga ni si chun en ti kan rin tu kan ni na chu kan lan tir ve theina om chun chu kum khata voi khat lali su pian cham hi ni dik ta kan manglo ni mai thai amar chu kan hriat reng na ta na kan ti ve ni miau sia kan thinom khoweng ten Christian kan ni ti kan hriat tir theina chu kan lo chei ve na hi ni Halloween kan mana kan fa te ka khendi kan vazon tir le loi sia Christmas ron ni chon Halloween chu kan celebrate lo kan ti ve tho
mani fa te Chris Halloween kaltir ho hian Chris Halloween kan celebrate lawan ti ve tho ni chu ani na lan chei lawa satanic lemte ru kol lemten tar lawa Christmas taron ni atul law me tianga chei te atul law kan ti le ka an fa te chu ne an fa te khan te ke chu an la chua chal don ni min la chua chal don kan fa te hian chu ta che chun kan fanu hian adu mi alo tun kum red deer to ve mem ta Halloween decoration hi ka thenom te po hian tun kuman leivek lo ni tang ni se avai hian at least dollars a level chun sengang teni po zali chuang kan seng mai ta mo amar chu ida that chuan kumli kumngai mang thaye akuma chu chu to lem lo thil kan rei hi chu kan man rei tu nen chu tai le ni khata cheng khat man chau te hi lo ni ta kan chu thiam da na zir khan ole han soi zung zung tai la I kha tak kan not America chun kan fa te na min hmuh thel na ni kan nu na po hmuh tu dan nei lo chan ani biak ina kan vakala mi kan va beluam lama ka inte Christian em kan piang thare em ina kan huwa kan me biak ka kan soi sel le nu pain chu da chun fa te chun engen lo ngai ti chun ho what the heck oh heta han ka pa khan mi soi sel ka nu le ka pa khan an soi sel pa khan mu an chi bayan bethale the tho si min ti ta ni chu kan ring tu nu ni suspicious na mo rin hel nan nei to ni chu ta chapa Christmas ra net che angai lo ho em ai thanom te chon chei me ro se an ti dang kan zir don lo te kan ti ni khamo thil tha piang chu ring tu na chon kan zir ve mai tur ni kan thanom te hi a then pe chu nei min lo sai du te pon ta kan thanom ten thil than ne piang chu kan va zo ta Christmas decoration khoyang en leya khoyang en tlom deu kan ti atlom mi te min ko mu kan leita kai mani tlang mi then khachon oh they have some competition min ti ni chu kan rul ru pokon ngai tu ngai lo ni chu thil tha chu kan ti ve mai tur ni an ti wang ni lovin mi ti dang kan zir du lo ni chun pian lo ngai kan thil ti tur zong zong hi mo kan ti ma saber lo ti ton lo omvek in te po pathian zara kan lei ve a min an lo lei vek to mi copy kan du lo ni chun kan pian lo ngai pian thar na te po mi copy kan du lo chun pian thar lo ngai don ni chu ole ka se om je chu ring tu nu na hian ka then om te dan ti mo ti lo we mo I du chu ti mai ro thil than ti pon zui ve mai ro thil tha chu kon copy tur ni a chia chu kon copy tur ni lo di kan soi du ole ring lo mi zawk ma hian amak le tu decoration hit ur zawk asin ring lo mi kan ti om je chu Halloween po celebrate Christmas po celebrate le mai thil tam tak ti mai lai hey ang lo event om zong zong chu tel vek du na thin lung pu ho hian an le chei moi zawk an in te hi Christmas chan te an chei zawk ani o kha kan soi du chan chu North America omini chu ne Halloween is celebrate lo Christmas is celebrate na tal khatilang vero biak ina fakala ni lo ole kha upasa thleng ho zong zong kha biak ina in fa te ta na ngen ti sak ma an in leng khom la te phei chu kai ni upasa thleng ma tui lo tan phei chu kan tui lo ani o atui tan chon ni Christmas leng khom la saka Christmas la saka o Bethlehem la sak ngong kan ching ani chu kan fa te phei chu an tui don lo kai ni hei ko khan te le fellowship te ate phei chon mo fa te tan thil ti om ve lo kan fa te hin boring ngoi ani chu ti turan nei ve lo upa ho gen kom khoma kan hlim em ma se Christmas kan man chan chu he North America jan kan tan ani to lo kan fa te tan ani kan fa te tan sin hei mitam tak fa te tan le pathian tan ti si hian mo kan fa te hlam chia mani pulpit a kai reng microphone kan lom ka ti khamo mai thi kan lom le tu ka pa ding kan pe kan fa te hun ken kian reng lo amang an thla ka ti thin chu tiang chu Christmas po hi mo I mangani chon nie upasai kan thleng hata apiang turani chumi lai na I fa te ka I mangani ti hrian na khan in kha chei vero in kha chei moi vero chei pui ro Christmas ani ti hriat ti ro lal I so pian chamani ti hriat ti ro ole Santa pian cham ani le ni lo thu kha karon soi le don lal I so nge ro pui Santa ti kha khai khin na kharon nei ka duwa ole no pang tam takan khil fia lo ni chon mo Santa hi mo kon lom chana mon ti mai don boka ole Christmas integration I chei pui ni fa te chu huni pe ngai poi sai le ve ngai ui su kum khata zali po seng la uyom lo ni chu thakatan chu de thakata som thum le ti ba kan lo I seng lo chu te chapa kum tin le ngai lo sengam vero I du le cell phone tha le I fa te Christmas integration na chu eng mai le pui du lo hun poi pe lo wa each one lama atul lo men la li so chu kan thilunga peng tur ani iti vele boxia I thinlung ai pian ti ra I thinlung I taksa la hmuh tur om silo I chazi ala I Christian in hmuh tur om silo ole Christmas decoration hi ring lo mi te ti tur a ida ange ring tu te chung kan ti le zol tur ni ti kan soi ur du ni Nitin Kan Nun Ah hian kan che zia hian ring tu kan nun kan lang tir top te ni lo chon North America phai chon hmuh tir na chance om lo biak ina ring tu nun in lan tir sia ka ngai lo
biek ina chuan mitam takti angin korin hak moi siak kha chuin ti po ni mana amar chu kan ring tunun lan nat ber chu kan na tho na munte ring lo mi kara kan omte kan in chei dana te hina lang tur ni kan fa te ring lo mi thil tian tel ve me mem ti na ate asa thak reng lo ni chu wang chuan North America omini chuan in khamoi takin Christmas on chei puila ifa te chun huai an te an lo zo tang chunga ole mosia le so hun lai khan huai ti kha oi ne an lo zo hun chau chuan kalhen ku tin manga chumin tinga lalpan thliar min throi line chuan ni ti in khil chongang nakin an ron zo chau chuan nakin an zo chau chuan ti kha mi khring kan nun apply vek tur ni kan nun man vek tur ni Christmas decoration ni chei puinga ilei puinga I bazar puinga I fan ngati nge ti a che chun hun rem chang ani no pang re chu kum riat ani chun dar minute riat bak thilangai kha concentrate thailo anti kan nu hi de chair diploma hi zir chuak ve a pathian khoina zara enge amu anzir chuati chun no pang kum nga an ni chun the minute nga vel thleng che concentrate takin thil an rulu turen khil thein ti chu adang jong chu soyang mala an ngai tha to lo wanti ngai tha angin omanga rulu to lo wanti ole ifan nga tinge tia zo che chen o lali so pian sam ani lali soi tun huna hen pianga kan loma ama kan shre reng nang kan loma ni santa thilani lo he kan chei nei chu ama kan lom tir na kan shre reng na tan kan ti me ni wai in an sema min shre reng nan lo ti thin ro lali suwa thisen lali suwa taksa kan ayan tia ama kan shre reng nan lali soi na min to na kan shre reng na ti thin kan ni chu ta tak chun sakramen kan kil po hi no pang min zor chu kan soi fi anga ni chu kan rama ka tilo India te Burma te ka tilo he North America bi chana poi mol tok no pang hen ngati nge zo na hin nga lituk chu ta tak chun Christmas decoration iti rule chen ifa chu pathian thu hring ngal thei ni chu kan soinon leang khovela mal som na kan don zong a hlu berle annen kan kir pui thei om chun chu mo kan fa te che hi ni pathian hen kan thlen pui thei chu tak chu ni vai thui lituk long kan bul nai kan fa te vai ma sa teng kan fa te vai te kan fa te ke mani ta kan piang thar khar lo mai te pathian tu ngai thak na te kan fa te ta na thatur om jon kal ti rang va support ang until ti na te va support te kan fa te va tel ti rang ke mani nge kong kan ko mu the ni ke mani chu kan khil piang thar lo ani mai the khil piang thar hi ne mani fa te chu mo min long ngai san lo phei chuan ole khata khan nge kan soi ve du ti chun Christmas decoration ti hi kan ti turani ring lo mi te ai ma hen kan ti jok turani ring lo mi te ai ma kan ti jok chu ring lo mi Halloween post celebrate mai Christmas post celebrate mai seasonal thing rangai mai ho ai ma hen kan chei jok turani ti kan soi ve du ani I hun lut tak khasenga aka thu min long thak sak tin ka lom tak zet mai khongai min la subscribe la wani chuan min lo subscribe ve do na nia ti kha kan soi du lalpan mal som chawro se kalome